Ariongi hi Hong Kong-ah chengin Black Dragon Gang lalpa fanu a ni a, nula hmeltha leh sexy tak ni mah se insual leh chem hman chu hneh ve hlein a pa hian hmelma a ngah viau mai a. An gang zingah pawh a pa phiarrutu awm ṭovin Ariongi chuan chem vai a saw a, thiam taka a insaw lai chuan anmahni phiarrutu ṭhenkhatte chuan a rah turin darthlalang an vawm keh a, Ariongi chuan rapin a ke a thi a, thinrim nghalin amah beitu kut chu a vit tlang zawk a, midang ho chuan beih tum mah se Black Dragon gang hotupa fanu ni vang chuan ual au takin an bei ngam bik lo a ni. Ariongi chuan an pa fa phiarutu an tam tih hriain a pa thah tumtupa ber chu lumehna dawrah a that a, hmelma a ngah tak em avang chuan a pa in Korea lamah thawn tumin a fanu chu thuh ruk a tum a. Korean gang hlauhawm takte bulah chuan a sahim nan thawn tumin a thian thate bulah hmelma ngah em em a fanu chu a tir bo ta a ni. Awle video hi like in min lo share sak leh la. Channel hi kawngin i lo subscribe ve dawn nia, social media link hi description lamah ka dah bawk e, like comment share lamah insum lo hram hram ang u. Ariongi chu Korea ramah zin tumin a pa thiante chuan venhim an tum dawn a, Ki Chul chu amah vengtu ber atan ruatin an big boss chuan Black Dragon lalpa fanu chu him taka veng tur chuan a hrilh a, amah beih tumtu leh thah tum an tam em avang chuan An gang zinga thu lo ber chu ventir tumin Kichul pawh chuan a mawhphurhna chu tha taka a hlen tur thuin a chhang a. Kichul chuan Chinese tawng engmah thiam bik lovin an boss chuan thiam angah a ngai a. Kichul rilru chu hah ve hlein a thiante bulah chuan a dinhmun chu a hrilh a. A tuk maiah Ariongi a rawn thlen tawh dawn avang chuan Chinese tawng thiam tawng lettu tur zawn hmuh a tum bawk. A tuk a ni a. Kichul leh a thiante chuan Ariongi chu lo hmuakin gangster ro thap tak a nih an ring a, Ariongi chu hmuhin an beisei ang reng reng hmel a lo pu lo va, hmeichhe chawn sek deuh a nih an rin vei nen nula hmeltha leh sexy inkhaithli nalh a lo ni a, a hmelthat em avang chuan a no ringin Ariongi chu an pu bulah an hruai nghal a, an pu chuan i pa kha ka unaupa ang maia ka thian tha a ni a, Korea i awm chhung zawngin ka mi rin ber, Kichula hian a veng ang che tiin a hrilh a. Ariongi chu a chena hmun tura Kichula chu hruai tura thu pein Ariongi chu an hruai a. Insawi zawih ngai pawimawh chi a nih vang chuan che deuh rengin tawng lettu pawh chu an ko va. Ariongi chu Korea a cham chhung zawng Kichul hian venhim a tum dawn a ni. Ariongi chuan tawng lettu hnenah chuan hmelma tam tak ka nei a, insual inpeih renga in awm a ngai tiin Kichula chu a hrilh tir a. Korea rama amah hringtu a nu awm thu hrilhin a thlalak chu Kichul a pe a, a nu chu zawng chhuak tura hrilhin Kichul pawh chuan a zawn tur thuin a chhang a. Ariongi te chu leng chhuakin An hmelma geng ho te chuan an rawn hmu a, Kichula chu rui hle in Ariongi chuan dawhkan hmangin a bei a, Kichul te chuan hlap hrepin Ariong te chuan an kalsan daih a, a hmelma te chuan rawn zawng hmu leh in Kichul chu a rui leh a, Ariongi chuan amah chauh a beiin a hmelma te chu a khik thal vek a, Ariongi chet dan chu Kichul bulah thlen niin rui reng Kichul chuan a lo awih lo va. A hmelmate chuan an pu hnenah a riawngi an hneh lo thu thlenin an boss ber chuan ruahmanna dang siam leh an tum ta a ni. Misual boss chuan a riawngi te chu leng tura sawmin an kal nghal a, a riawngi vengtute pahnih chu lo manin an sawi sa hrep a, an boss ber chuan Kichul chu insualpuiah lo chovin an inbei a, Kichul chuan hneh lo hlein A ṭan nasat poh leh a dak hnem a, a hneh loh em avang chuan Ariongi chuan chhanin a hmelmate chu ke hmang ringawtin a khik thal vek a, an boss pawh hnehin a mite chu a chhan vek a, Kichul pawn mak ti ve hlein an venhim tur nula sexy chuan a venghim zawk tih hrethiamin an hnehna chan chu an lawm a, zutui chi in hovin Kichul chuan Ariongi chu A chak em avangin a hmangaih tan tawh a, nula chak inngahna tlak ngaihzawn mai chu awlsam dawn riau hian a hre ve a ni. A tuk a ni a, Ariongi te chuan tuk thuan kilin amah vengtute nen chuan an inkawm ngeih tawh viau mai a, a pa phiarutute chuan thah tum ve zelin Kichul ho chuan an boss an va hmu a, Ariongi vang chuan Kichul leh a thiante chu kaisang nghalin insual thiam leh huaisen angah an ngai a. Black Dragon zinga thuneihna sang nei chuan Ariongi chu phiar ru ve zelin Mi that tura inzuar te chu a dawr a, Ariongi chu thah tumin sum thahnem tak pek a tiam a, Ariongi chu mi that thin hovin an zawng tawh dawn a ni. Ariongi te chu bazar ah chhuakin tual thah hmang ho chuan an rawn hmu a, Ariongi te chu tlanchhe nghalin Kichul chuan an boss hnenah a hrilh a, Ariongi chu venhim an ngaih avang chuan hmun hnih ah inthen hrangin Misual ho chuan Ariongi chauh chu an um a, Ariongi chuan Kichul motor khalh lai chu khalh sakin misual ho chuan an um pha lo va. Ariongi te chu Kichul nu leh pa chena hmunah tlanchhia in chawlh hahdam an tum a, Kichul nu leh pa chuan Ariongi chu an fapa bialnu emaw tiin nu ber chuan Ariongi a pek tur tlereuh chu Kichul a pe a, Kichul pawn a duh tawh avang chuan a bialnu a nih loh thu a chhungte bulah a hrilh duh bik lo a ni. Black Dragon hotu pa Ariongi pa leh a hote zinga thuneihna sang nei amah phiarrutu a hriat si loh chu an inhmu a. Ariongi pa chu an ring ve hle in thu pawimawh tak an sawi zawh hnu chuan phiarrutu chuan a kalsan nghal a. Ariongi pa chu a thangkamah awkin bomb a puak a. Ariongi pawn a pa chunga thil thleng chu engmah hre lovin Kichul nen chuan khawpui lam an pan a, phiarrukna avangin Ariongi te pa fa hi an pawl ten thah an tum a ni. Ariongi chuan a pa chu khawl a biak tumin a be tlang thei lo va, a ngaihṭha lo ve hlein amah thah tumtute pathum chuan an rawn hmu leh a. Ariongi chuan chemte vawm thiam hlein pahnih chu a vawm hlum nghal a, an boss nen chuan inmal beiin chem hman an thiam dun viau mai a. Ariongi chuan hneh lutuk bik lovin buh pawlah chuan a tla a, misual boss chuan zuan thlak chilhin Ariongi chu a vanneih zawk a, amah thah tumtunu chu vit hlumin Kichul chuan a rawn hmu a, I nu kha kan zawng hmu tawh tia rawn hrilhin Ariongi chuan a nu hmuh a tum ta a ni. Ariongi chuan a nu chu va zawng hmuhin pasal dang a lo nei tawh a, Ariongi chuan a nu chu tihbuai lo tha a hriain an ram Hong Kong lama kir leh chu a tum a, Kichul chuan a duh thu hrilh mahse Ariongi chuan ngaithla duh lovin a haw san daih a, an ram chu thlengin a pa inah chuan a kal a, A pa chu bawmpuakah khan lo dam chhuakin a fanu a hmuh takah chuan a thi a. Ariongi chuan a pa pawla an pa fa phiarutu an awm tih chu hre tawhin Black Dragon chu amah thah tumtupa thuhnuaiah a awm tawh tih a hria a. Ariongi chuan phuba lak ve a tum ta a ni. Ariongi chu Kichulte chuan rawn zawng hmuhin i pa pawl la let turin kan tanpui ang che tiin a rawn hrilh a. Ariongi chu a hmangaih thu hrilhin Ariongi pawh chuan a duh thuin a chhang a, an pahnih chuan thawchham lek lek a inchuks baiin Ariongi chu Kichula chuan tlereuh a pe a, an pahnih chuan inkawp chho tanin a pa pawla an hotupa chu an va bei a, a naute nen chuan inbei hrepin Kichul pawn a pui ve zel a, Ariongi chuan misual ho chu hneh zelin An big boss kaihza vengtu pawh chu a hneh leh a, an boss ber nen chuan inhmachhawnin kut lawnga inbei turin a lo ti a. Ariongi chuan a hmanrua pahin phiarutu chuan silai a chuh a, Ariongi chu kapin Kichul khan a rawn pui a. Kichul chu an boss ber chuan kap thla tawpin Ariongi chuan hun remchang a lo chuh a, an boss chu that ve lehin Kichul chu a lo dam chhuak a. Ariongi chuan a pa dinhmun luahin Black Dragon boss ber a ni a, Kichul pawh chu an ramah kir tumin Ariongi chuan a um a, an pahnih chuan inneih tumin nupa hlim tak nih chu an tum ve ta a ni. Awle Biakdali chu Zostream lamah cheng 149 lekin a lei thei a, khawngaihin min lo va leisak ve ta che.